Hallelujah! Zanin thlenga lo inkhawm te, inzavai intho leh Isua hmingin chibai kan buk hmasa cheu a. Lawmman sem lai ka rilru lo awm han sawi kan duh chu, lawmman beisei inkhawm te chu a tih hi Setana chan a nia. Lawmman beiseiin kan inkhawm a, lawmman beiseiin rawng kan bawl a, lawmman beiseiin thu te kan sawi a nia. Chungte kan thil tih te rah chu nakinah vanah kan la seng dawn a. Chuvang chuan lawmman beiseia inkhawm zel turin kan sawm cheu a ni. Kha POP kha MF ka ni ve tho alawm a tia, nan an pe ta a ni. Tukin khan pek tur Lisa khan ka lo theh lut lo va aw ka ti mahse kan secretary khan rawn hre hlauh mai a, a lawmawm hle in ka hria. Aw le hei a hun a dik hle mai a, one day speaker kha ka nia, zo leh mai dawn a, one day CM chu ka tluk loh hmel riau ka hria. Mahse Pathian thu tam tak ka rilru ah ka thinlung ah a lo lut a. Korinthon khat bung 11 chang thum ah khan mipa tawh phawt lu chu Krista a ni a, hmeichhe lu chu mipa a ni a, Krista lu chu Pathian a ni a ti a. MF innghahna hi tam hle mai a, Joshua bung 24 tuna Banner a kan tar. Kei leh ka chhungte erawh zawngin Lalpa rawng a nia kan bawl dawn ni tih te an ni chho leh a. Khang ho hmaih chuang lovin Pathian thusawi kan tum leh dawn a ni. Zanin inkhawm zawng zawng hi mi 125 a ni a. Thawhlawm hi cheng 3680 a ni e. Pathian thu thianghlim lo ngaihthlak chhunzawm nghal ang. Timothy hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pakhatna bung bungruk chang 12. Timothy thawnkhat bungruk chang 12. Rinna intihsiakna tha chu bei la. Chatuan nunna chu vuan rawh. Chu mi chang tura koh i ni a, hretu tam tak te mit hmuhah tanna tha chu i tan tawh kha. Johana bung khat chang 12 leh 13. Chanchin tha Johana ziak bung khat chang 12 leh 13. Nimahsela amah lawm apiang chu an hnenah Pathian fate nih theihna tur a pe a hming ringtu te chu. Chung mite chu thisen hrin an ni lova, tisa duhzawnga hrin an ni hek lo, mipa duhzawng pawha hrin an ni lo, an ni hek lo, Pathian hrin an ni zawk e. Thupuan bung hnih chang sawm hian an khar ila, a dang pawh chhiar tur tam tak a awm na chungin Thupuan bung hnih chang sawma chang sawm tawp lamah khan, Thih thlengin rinawmin lo awm rawh, tichuan nunna lal lukhum ka pe ang che. A thutianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Eng thupui nge ka vuah ang aw tin ka ngaihtuah a. Chawhma lama kan sermon zawmna zel a nih avangin a tawpna a ni bawk sia chuvangin chatuan nunna chu vuan rawh tih hi ka rilru ah a tla nata deuh ber a, chutiang chuan Pathian thu ngaihthlak kan tum dawn nia. Awle tunah chuan item a Men Fellowship thiante ho a zaithiam deuh deuh ni tura ka hriat te kan ngen ngawt ange a item nei turin nu ho an sawm ange. pawn la nei lova kha an hming tur te kan phuah deuh a, Four Angels te kan ti deuh a, umm an hmelah chuan angel chu an pha kher lo mai thei a. Awle. Thahnem ngaihna hi a van na thin em? Thlarau mit atanga khawvel kan thlir hi chuan a hmanhmawh thlak ngawih ngawih te hian ka hria. Tirhkoh Paula chuan Timothe hnenah khan rinna intihsiakna tha chu bei la, chatuan chatuan nunna chu vuan rawh. Chumi chang tura koh i ni a, hretu tam tak hmaah tanna tha chu i tan tawh kha a ti a. Rinna ringawt hi a tawk lo va, intihsiakna tha beitu tan lo chuan lawmman a awm chuang lo a ni. Intihsiakna tha beitute hnenah erawh chuan Lalpan a tiam chu Thih thlengin rinawmin lo awm rawh, tichuan nunna lal lukhum ka pe ang che, a ti a. Lal lukhum chang loa beih tang tang chu a vanduai thlak dawn mang e ka ti. Khuma kan mu te hi ka ngaihtuah thin a, hei Pastor chhawna inlarna a ka ngaihtuah ka ngaihtuah hian tun hun hi ni mai awm mang e aw ka ti a. Kha inlarna khan Engtin nge tih kha? Zoram mipuite chu boralna lamtluang an zawh a, boralna lamtluang zawhin an liam dul dul a. Hmun pakhatah hian kawngthlangah Bible lian tak hi lo awm a, chumi chhiar a, chumi zuk keutute nunah erawh chuan chu boralna lamtluang atanga kir lehna kawng a awm a tia. Chu chu ka ngaihtuah chhuak, ka ngaihtuah chhuak mai. Unaute u, Khawvel ngaihtuah ringawt hian kan hun kan hman lai hian Lalpa Thlarau Thianghlim kaltlanga he ringtu nun hi Thlarau mit a men tel loh chuan boralna lam tluang a ni tih hi kan hriat nawn hi va tha em? Chumi hretu atan chuan insiam thar lehna hun a awm reng. Tukin Salmon a kan sawi ang khan, Haw u Lalpa hnenah i kir ang u tih pawh kirna chang hriat erawh Lalpa Thlarau Thianghlim atang lo chuan hriat a har khawp mai. Chatuan nunna chu vuan rawh a ti a, enge chatuan nunna chu ni ang u? Rawmbunga hi ka pel thei lo tunlai chu. Rawmbunga kan en chuan a thupuiah khan thiam channa ra a ti a, vawn tur ringtute hian kan lo nei chu chu nge kan tih chuan thiam channa rah rah a nei. Chaw kan kawm chak kan in bul loh kan in lo kal thin chuan in hria ang a, kan kawt a thei hai tui zia kha a hel sawh tui em em mai a, mahse a hai a ni. A rah chuan kan lawm em em a, a rah kan lo a kan ei thin. Chutiang chuan nang leh kei hian rinna vanga thiam kan chan hian chu thiam channa chu a tawp lo a, Pathian thatna hi i chher i chhar chhuak teng u. Chu thiam channa chuan rah duhawm tak a nei a, chu rah chu ni vuan rawh zanina kan sawi tur chu ni. Chatuan nun min min hruai thleng thei tura thiam channa hian rah duhawm tak a lo hring a, pakhatnaah chuan enge kan tih chuan Efesi bung hnih chang 14 ti hian a sawi a. Tunah chuan mikhual in ni tawh lo va, cham mai mai pawh in ni tawh lo va, Pathian chhungte in ni ta e min ti ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Vawilah hian Lalpa chhungkua kan nihna ringawt hi a van hlu em? Hei ringawt pawh hi sual hneh theihna, he khawvel hneh nan Lalpan min pek hi a tawk reng a ni. India Prime Minister hi ka theihnghilh leh thin a hming hi. Aw Modi-a, Pu Modi-a. Mizoramah hian Pu Modi-a'n Ka chhungte in ni tia lehkha a thawn an awm tawh em? Hei tlangval Ruatpui hi rawn thawn ta mai se chuan min ko rang ngawtin ka ring pu em ke? Local te kan Prime Minister Pu Modi-a'n ka chhungte in ni min rawn ti a, e khai i zak em min ti ang a? Ka zak chem chemin ka ring a. Modian ka chhungte a rawn tih chuan a van chapo dawn em? Mizoramah pakhat mah ka chhungte la rawn ti lo. Chu mai ni hleinem Zema Bawkkawrah hian Mizoram Chief Minister hian ka chhungte in ni tiin awm tawh em? In la awm lo ang tiro. Han awm chiah ila chuan aw a mah biakhi te pawn khi vur mai thei a. Kei pawh mi rawn thawn sel chuan ka la awm ngawt ang. Siaupa ka phone a Siaupa kei chu chhungkua ah siam ka nei asin ka ti ang. Nimahsela zanena hian unaute u, he khawvel aia ropui lei leh van engkim neitu kan Pathian chuan ka chhungte in ni min ti nih chu mawle, Pathian chu fakin awm leh rawh se. Hei ringawt pawh hi Setanan a ngam lo, Setanan a a nei phak lo neitu kan ni a, zaninah hian chu chhungkua nihna ringawt kal tlang chuan vuan tlat la chatuan nunna Lalpanna a pe dawn che a ni. Hmeltha thlang dawn se tunge ni ang MF ho zingah phei chuan tling tur hi an awm lo hrim an hmel en reng reng hian an sorry hlawm ve nia chhia chu ka ti bik lo an sorry ni mai a kei hi chu te te hian ka tha ve riau in ka hria. Chu mai ni lo. Johana lehkhathawn pakhatna bung bung thum chang khatah khan eng nge sawi kha? Ngaite u upa hmangaihna chu va ropui em? Pathian fate min vuah tak hi. Kei Pathian nih la chuan e MFO chu in tling lo vek ka ti mai awm e. Hmeltha hmeltha leh hmelchhia sawi lo a, rethei leh hausa sawi lo a, chutiang zel chuan kan zavai hian Pathian hmangaihna chuan a fa min vuah ta, Pathian chu ropui ber rawh se. Chuvang chuan unaute u he mi pahnih chauh hi sawi ka tum a la tam lutuk thiam channa rah hi. Chu Pathian fa i nihna kha vuan zel rawh, i kalna apianga vuan rawh. Hmelma lo kal mah se, kei zawng Pathian fa ka ni han ti ngat teh. Engvangin nge sualin a hneh ngawt ang che? Sualin min hneh thei lo in e. Engineering College kan zir laiin thil kan tisual keuh a, Lecturer in min man ta. Hrehawm kan van ti em fel ka hlau sia. Kan kun thliai mai a khawi a khawi khuang en nih min tia. Khawming pawh ka sawi ngam tawh lo. Mahse chuti lai mek chuan kan thianpa pakhat kha director fapa a lo nia. Kei chu ka pa hi director a nia a tia. Lecturer khan en vung vung a, he kha nang chu kal mai rawh a tia. A va han van nei tak i u. Director fa nih vang khan thiam a chang ta. Unaute u, Director fa nih vangin khawvelah pawh van nei nan nei nih chuan nang leh kei hian enge Pathiana kan nihna han ngaihtuah teh le? Lalpa chhungkua chhungte in nia, la Pathian fate kan lo nia. Engtinge tih kha Bible khan Jona lehkhathawn pakhatna vek khan bunga chang khatah khan Isua hi Krista a ni tih ring chu Pathian hrin an ni a ti. Pathian chu fakin awm leh rawh se. Lalpa hrin kan nih chu. Zaninah hian Pathian hrin kan ni a, Pathian fa kan ni a, Lal Pathian chhungkua kan ni. Hemi ringawt kaltlang pawh hian Holy vuan tlat ang u hmiang. Nau hrin hi hrehawm ngawt ang. Mahni khan ka hring ve a, han ti ngawt hian awiawm si lo mahse tak takin Lalpan he sermon kal tangin min hrin tir a nia. Mipa te chuan fa tak tak chu kan hring nang mahse ka ek kha rawn chhuak ta. Bathroom a ka lut a, a chhuak thei miah lo tang tlat a ni tah hian. Ka lungngai lutuk hi ka thlan hi a bawl ṭawk ṭawk mai, ek chhuak chu ka ni bawk si a, ek la awm bawk si lo a ka ti a, ka thawh dawn te khan min kam ṭuin ka hria, ka thlan bawrh bawrh mai ka rilru in Lalpa va mak ve ka ti a. Thei leh thei loin ka tho chhuak a, car chungin exer ka la e ka tia, hei nau in in vei dawn a, an kual tir cheu kha maw nurse ho in tikhan ka ti ve a, ka thei lo reng reng chhuak ta sela ka tai zawng zawng hi rawn hawlh chhe vek tur hian ka hria a ni, ka lungngai lutuk a, a va mak ve ka tia, chutah chuan a ni Darlawn kan awm laiin hei RF a rawn pian dawn hian. Ka lungngai khawp mai a nu kha. A Pathian ropui nan chauh kan sawi nge. A kan nu kha chu kuhva ei theih zia kha inhriat vek kha maw? Zep tur a awm tak tak lo. Khatia sehsam maw an tih kha, sehsam an tih lai khan na ti lutuk hi awi na lutuk pa a kuhva min lo siam te an ti rak. Kei lah chuan a na chhawkna tur a nih takin ka tia rang lutukin ka va siam a, a ni na ti bawk a thu lang ngam lo kun chung khan ti hian hnuai lam atangin kan barh chho a, a a ka a lut zo chiah a na rawn chhuak leh si a, thui a nge min pek a ti leh si a, awm ngaihna reng reng ka hre lo tah chuan a ni na ti lutuk hi ka en ringawt. Mai kha tiang deuh khan hman hmanni chuan chu ka vei ve anih chu. Tichuan le a mak em em ve ka tia kan naute ho taxi la ula hei anu hi Darlawn damdawi inah Civil Hospital ah zuk kal pui mai teh u ka tia an zuk tlan thla ta a, dar hnih vela rawn nei a RF a kha rawn piang ta a ni. A rawn hlim khawp mai a, na tawh hek lo. A bulah ka thu sauh sauh a, kan en vang vang a ti hian nu i a nat lai khan sawi teh ka ti a, i ho e a a ti a, ho lam a ni lo sawi rawh ka ti a lawm ka ti a, i ho e a sawi tur ka hre lo a ti bawk si. Kei chuan sawi la chuan amah ai khan ka thiam daih zawkin ka ring a, ka sawi ta reng a. Ti hian sawi mai ta che ka ti a, miin kan luah a, kan inbak lehlamah parole in lo luah tih ka hre reng reng si lo. Oi pa na lutuk hi kan tia kan khur vel a, na em em chhuak rawh chhuak rawh te hi ka tia. Chutia ka tih lai mek chuan kan kan in lehlam luahtu parole kha lo awm reng chu niin thenawm pa eng nge ni a nau i vei mi a rawn ti a, vei tak tak ni si lo ka zak khawp mai a. Tichuan mahni chuan chutiang khawp chuan ka awm a ni. Ka tho leh thin a exer ka la ti hian ka thlan bawrh pawrh mai a, ka e thei ta lo, a tawp tawp a, a hnu fe ah ka va e a, ka ngaihtuahna ah chuan thir tiang hlir ka e chhuak dawn a niang ka ti a, mahse ka rawn e ta a te tak te nem deuh kha ni bawk sia, a va mak ve Lalpa ka ti a, chuta ka ngaihtuah lai chuan a ni he tuna ka thusawi hi a lo thleng a ni. Tu pawh Isua, tu pawh Isua hi Krista a ni tih ring chu Pathian hrin a ni a, tu pawh hringtu hmangaih chu a ni pawn a hmangaih ve ang. Nang ni hi ka hrin in ni a, ka hmangaih ang cheu hian min hmangaih ve rawh u. Pathian chu fakin awm rawh se, thil phut hi Lalpan a nei asin. Lalpan min hring a, a tuarna kal tlangin a kraws a, Lal Isua kal tlangin a Pathian farhin kan nei a, vawiinah hian amah hmangaih let chu kan tih tur a lo ni reng mai a. Chumi tihna chang hre lo chu lawmman beisei tur awm lo vanah. Chuvang chuan nau hrin harsat zia ngaihtuah nu ho tan chuan nu ho pei chu thu kan sawi hian Maw? Amen! Lo ti awm pawhin ni reng a ni. Tuna ka sawi nau hrin chungchang phei chu inhre zawk alawm. MF leader te an hre teuh nang, an nu pawn hrilh mahse hawi vut ang a lehlam a hawi ringawt ang. Chuti khawp chu ni. Chuvang chuan tu pawh Pathian hrin chuan Pathian chi amah a awm tih a hre thin a, Pathian chi amah a awm apiangin Sualin a ngam thei lo a ni. Pathian chu fakin awm leh rawh se. Chuvangin sual ngam loh nun nang leh keiah Lalpan ama chi a lo tu tawh avangin chumi kaltlang chuan a ni nitinin sual hnehtua zanin atang hian buatsaih ang che. Thupuanah khan. Thih thlengin rinawmin lo awm rawh tichuan nunna lal lukhum ka peng che tia. Hmanrua Lalpan min pe tha khawp mai a, Pathian fa nihna ringawt pawh hmanrua talh tum a ni. Setana tan chuan ngam chi a ni lo. Hmanah khan ka sawi tawh em aw, ka hrelo kan sawi nawn leng e. Vawi ka tleirawl chhuah insual nuam tih hun lai hi awm ve a. Chung hun lai chuan keini ai u zawk Hallelujah hi mipa a ruk vel insual rawn kan tum a nia. Min hual tiau mai a, paruk ruk kha chu ngam bik lo a niang. Ka cho lo cheu chu ti chiah lo na a, insual rawn te chu fair hlei nem a tia, a tawlh a tawlh mai a ti a ni. Min hlau a nih saw kan te kan phur tawlh tawlh mai sia keinin a tawlh dan kha kan lo hre pha lo reng reng. Hei thingtlangah chuan in bulah hian thingfak ten an rem thut thin kha in hria ang a, maw killi neiin khami pan khan a lo tawlh hriau hriau kha lo nia. Keini kan pan zel a le, thingfak a ban phat chiah an vai mai chu a na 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 kan tia kan chen nasa mai a, ngaihdam kan dil kei phei chu helai hi vaw tliak deuh thaw a ni, a tliak deuh thaw an tih chu tliak deuh a awm tel. Kan thianpa phei chu a khupa vua a, rei tak a na. Chumi kan sawi chhan chu a chang chuan thlemna te, Lalpa Pathian fate kan nihna thik hian Setanan min bei thin a, a fa nihna min laksak a tum thin a. Pathian chhungkua kan nihna te hi Setana hian a thik em em a, min laksak tumin min bei thin. Mahse, Hallelujah kan beih rawn a thingfak kal tlang a kan hne lo ang khan zaninah chuan Pathian fa i nihna leh Pathian chhungkua i nihna hmang khan Setana chu i hneh zel dawn a ni tih hi a chiang reng mai. Chumi kal tlang chuan ringtu nun hi hawi hmang zel ang u hmiang. Mizo thawnthu ah khan kan hria a, chhur bura kha thalai len hian an hria ngem aw chhur bura an unau na haia te kha in hria em? Chhura khan thil pawimawh deuh kha a nei ta a ni. A hming chu Seki buh chhuak a nia. Bel te phai thei lo te pawn ti a, buh chang rum lo chhuak rawh a tia kha Seki buh chhuak mawngah khan an beng taih a, buh chang rum tui em em kha khawrh chhuah theih mai khan a awm a, vawksa leh bawngsa chhum pawlh pawh ti se chhuak mai awm e, Seki buh chhuak a ni tlat a, kha kha nei tlat mai ni chhura khan chu chu lawm. Nahaia khan a hre si a, a it em em mai ni. A it lutuk hi a engtin emaw ka nei angai ni a tia, a bum thin a ni chhura a tia. I in a ka nge i thil neih kha rawn vawrh chhuak rawh a chhe palh ange tia arbawm te ka hal vel a a bum thin a. Mahse chhura kha a khawp mai rohna chang a hre lo khak. E ni dawn tak a tia vawrh chhuak ta a, Nahaian a lak sak ta a nih kha. Chutiang deuh chuan thenkhat chuan khawvel thil te avangin Pathian fa kan nihna te hi kan theihnghilh a, tichuan sual rawng kan bawl thin a, neih len leh har em em thin a ni. Vuan tlat rawh, chatuan nunna chu vuan rawh. Chumi chang tura koh i ni a, mi tam tak hmaah tanna tha i tan tawh kha a ti a. A tan hi chu kan tan thin a ni tiraw Isua hi chu. Mahse kan duh zawng tak sual kan hma lo kal a, Isua kan tanna hi chu tan reng chunga sual tih hi awl khawp mai. Hmanah kan thianpa Darthangpuia nena a bialnu kan rim ang deuh kha a ni. Lo inkhawm daih a, lo lam zuk zuk mai a, Darthangpui thinrim nasa, lam zo chiah hui chhuak a ti a, nge kan lo leng dawn tih hre reng a i lo lam a a ti a, i e kan lam lai pawh khan ka hre reng che lo a ti. Khating deuh kha a ni, hre reng chunga sual tih san hi a awl khawp a nia. Mahse zaninah chuan Pathian fa kan nihna hi vuan tlat ila, Chu Pathian fa nihna chuan chatuan min min thlen dawn a, Pathian chhungkua kan nihna hi vuan tlat ila, a chhungte na nana chu Lalpan a lam khawm leh dawn. Chuvang chuan Pathian chhungkua i nihna te, Pathian fa kan nihna te hian chatuan hawlh dang nihna ropui min pe tawh tih hi kan hriat thar poh leh ringtu nun hi hahdam mai dawn a nia. Chaw te i ngheih chaw ngheih in awm em? Rethei luat avanga chawnghei nawm em? Pathian fa ka ni tho a, pawi hlei nem han ti teh. A pawi reng reng lo. Pathian fa ni lo pawn i thi dawn tho a, Pathian fa ni a thi te chu tha daih zawk. Chuvang a ni, ruihtheih thil ti a ngei thei tawh lo te hi Setanan a bum thin a, heti zawng hian ngaihtuahna an siam sela, an hneh duh khawp a nia. He thil hi ka tih zel chuan ka thi dawn a, chuvang chuan Isua vangin kan ti lo ngam teh anga thi mah ila pawi lo titute hi an nung hlauh thung a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Chu chu Pathian thil tih theihna chu ni daih. Chuvangin zaninah hian Sekibu chhuak Lal Isua kan neih hi a kan hmelmah te hawl dar nana thingfak rinawm ber tiang tha lutuk Lal Isua kan neih hi i vuan tlat ang u. Kha Pu Neithanga kha maw tukina pianga ka sawi tuitla. Chhan chhuah ka cheng tawh dawn lo te tlan che pa pa kha ania, dawt a ni lo ania. April thla lo an vat a, aw thla tawp lamah an hal a, Kangvarah lo a feh a, a tui hal lutuk kha lo mawngah luiteah a zuk cheng a tuiah. A intheh sur sur reng a, nuam a ti nasa mai. A hriat loh hlanin Saphaiin hnung lam atangin lo veh reng sia, a ngalah an seh ta a nih kha. Saphai hian mi hian chuk lutuk lo an seh thin. Mihring hian ngalruh pahnih kan nei a, a kak deuh a ni tian. Khami kak karah chiah Saphai ngho kha tang ta sia. A nih thih hlau lutuk kha tal nasa mai a ti khan a au vak. Vak mai a, thenawmte pawn a au rin hria. Tichuan enga tinge enga tinge ten tlan khawm zel a ni khan, kha saphai lah khan khami kawr kawr puk lamah khan hnuh phei a, eh dawl a tum a nih ka ring. Ani Pu Neihthanga khan khatianga tih kha hlau sia a puk lama a kaih luh theih loh nan mau bula vuan ta an inbei ta nia. A che nasa lutuk a au ruai ruai mai a, thenawmte a lo nei ve te khan an zuk kal a, an zuk tlan thla a, tah chuan an lo a lo la seh run a nin mau bula lo vuan reng mai bawk a, a duk deuh thluk tawh a ni, a tang thei tawh lo tep e an ti a, an zuk chhan a tichuan saphai kha an zuk that a ni, a hmel pawh ka hmu ve a, mal ka malpui tunah hi chuan ka malpui hi lian tawh em mai a, a tia tawh lo vang a. Kha lai khan ka malpui rual a nia. A kawchhung an phawrh a tikhan a vun an lip a, a kawchhungah engmah hi lo awm lo. Petera lehkha thawnah khan ti hian a sawi a ni, Ngaihven ula fimkhur rawh u. Inkingpui Diabola chuan a ei thei tur zawngin a phi sakei bak nei rum thin angin a phi ruai thin tiang mai khan. Pu Neia pawh chu a vehtu kha saphai a pum chungah engmah awm tawh lo rilṭam lutuk a nih kha. Mahse mau bul vangin chhanchhuahin a awm ta. Tunah erawh chuan khawvelah hian kan khingpui Diabola hian kan fate, kan tute, kan u leh naute, kan pate, kan nute, keimahni ngei pawh min bei a, min seh a. Chutang chuan a phi ruai reng lai hian Mau bul pawhin Pu Neithanga chhan chhuak thei nih chuan nang leh kei hi Lal Isua Krista zara Pathian fa kan nihna hian min chhan chhuak thei a ni. Pathian chu fakin awm leh rawh se. Lalpa Pathian chhungte kan nih avang ringawt pawh hian he mi kaltlang hian Lalpan min chhan chhuak thei. Chu mi kaltlang chuan sual i hneh thei. Pathian rin tawh phawt chuan khawvel a ngam zel sia, hei hi a ni khawvel hneh a ngamna chu kan rinna hi. Tiin Johana lehkha tawn pakhatna bunga chang liah khan a sawi a ni. Chuvangin thupuan bung hnih chang sawmah khan, Thih thlengin rinawmin lo awm rawh, tichuan nunna lal lukhum ka pe ang che, tia Lalpan kan hnenah a tiam ang hian nunna lal lukhum neihna tur chuan Pathian fa i nihna kha vawng rawh, vuan tlat rawh. Pathian chhungkua i nihna kha vuan tlat rawh. Kha fapa tlanbo pawh kha Chhungkaw nihna atangin tlan bo ngawt mai a, a chawh dek dawk teh sin. Kir leh lo phei se chuan a thi daih ang chu. Zaninah hian he khawvel mi kan ni tawh lo, Pathian chhungte kan nihna hi vuan tlat ila chu chu chatuan atan kan lal lukhum tur a la nih avangin zaninah hian MF member piah lamah zanin khawm zawng zawng te hian kan kalna piangah hian I vuan tlat ang u. He mi kal tlang hian Pathianin nunna lal lukhum min la pe ngei dawn a ni tih hi i hre theuh ang u. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Hruaitu khan hun tawp te min an pe a.